Vawiinah hianin Class 10 History Chapter 2 Nationalism in India tih kan zir dawn a ni. Nationalism han tih chuanin hnam hmangaihna, hnama chianna tihna a ni a. India ram hi British ho khanin kum 200 vel zet mai an lo awp a ni. Khatianga an lo awp lai khanin India mite kha mahni hnam hmangaihna foreigners hoin ram dang hoina an rawn awp behna laka ta tal chhuah duhna rilru kha an lo pu a, mahni hnam hmangaihna chang an lo hre ve ta a ni. Chutah chuanin engatinge khatiang anga nationalism rilru an lo put theih tak dan, Factors for the growth of nationalism in India tih kha kan en dawn a ni. India miten hnam hmangaihna an lo neihna chhan kha kawng hrang hrang a awm a, chung zinga mi point pariat a pawimawh zual deuh deuh te kha kan en dawn a ni. Pakhatnaah chuanin economic exploitation. British ho khanin India ram an awp khanin India ram kha hausakna tam tak a nei ve a ni. England kha chutih rual chuanin Industrial Revolution ah khanin a intanna hmun khawvel pumpui a a intanna hmun kha a ni. Chuan England kha heng machine velah khan an ngah a, an changkang em em mai a, thil te tam tak kha an siam chhuak a ni. Chung an thil siam chhuah tur raw materials kha India ram atang khanin an la a ni, an collect a, chung chu lawngin an mahni ramah khan an phur thla zung zung mai a ni. Chutiang chuan India ram hausakna kha an drain sak a ni. Chuan chung bakah chuan India mite an health te, an education chungchang te kha an ngaihthah sak em em mai a, a awptu te khan. Tin, chung bakah India mite kha heng natural calamities, leilung chhiatna, drought, khawkheng te, epidemic, hri te a lo awm pawh khanin a relief na tur kha an provide sak lo thin a ni, an ngaihthah em em a ni. Number 2 naah chuanin poor condition of peasants, lo neitute dinhmun kha a chhe em em a, an lo neihna hmun an an fields te kha an hawh a ni a, man chawiin chung an lo hmun hma te kha Land revenue kha an laksak thin a ni British ho khan. Chung laksak tu tur atan khan collectors atan khanin Zamindars ho kha an ruat a ni. Zamindars ho chu collectors of land revenue tihna a nih chu. Chuan Zamindars ho khanin an han collect ta a chhiah kha chung British ho ina sorkarin India peasants te hnena Sang tak maia revenue sang tak maia an lo bithliah sak bakah khan zamindars ho khanin anmahni tang hma atan anmahni eiruk tur atan khanin a aia tam kha tih luihna khanin peasants ho hnenah khanin an laksak ve leh thin a ni. Number thinaah chuanin Influence of Western Education a ni. British ho khanin India ramah khanin anmahni administrative atan te, an political ends atan te khanin school, college te kha an rawn hawng ta a ni. Chungah chuanin anmahni hamthatna tur atana rawn hawng mah ni sela, a lehlamah India mite khanin an lo chhawr tangkai ve ta a ni. Chuan India mi naupang te, thalai te kha school ah te, college ah te khan an han lut ta a, lehkha te an zir a, lehkha thiam sang deuh deuh mai te kha an lo ni ta a ni. Chung lehkha thiam sang an han nih takah chuanin ah hnam hmangaihna rilru an lo pu tan ta a. Heng American Revolution te, French Revolution te, An lo hre ta a, chungah chuan Liberty, Equality, Fraternity chungchang te an lo hre ta a. Foreigners ho ina kan ram an awp hi, min awp bet tlat hi kan tal chhuak tur a ni, kan right a ni tih ngaihdan an lo nei thei ta a ni. Tin, chung bakah chuanin khang school ah te khan zirna hmunah khanin an medium of language chu English a ni. Sap tawng te an lo thiam ve ta a. Khatianga sap tawng an han thiam takah khanin hmun danga mite nen khanin ideas te an in exchange thei ta a, discussion te an lo nei thei ta a. Chungah chuan ngaihdan tha deuh deuh, thurawn tha deuh deuh te an lo dawng ve thei ta a ni. A palina ah chuanin Policy of Racial Discrimination a ni. British ho khanin Discrimination policy khan rawn apply ta a, in enhranna, intih bingna. Chuanin khang India mite kha an en hnuai hnung em em bik a, heng club an han siamah te pawh khan India mite luh phal loh tih te, tin train ah te pawh compartments hran, Europeans ho tan compartments hran, India mite nena inthut pawlh loh khang ang te kha an duh dan a ni a. Tin, chung bakah chuanin heng hna chungchangah te pawh khanin India mite pawh kan sawi tawh ang khanin lehkha thiam te an lo ni a, sorkar hna te an lo thawk ta a. Chung angah te pawh chuanin sorkar hna sang kha an pe, an vawn tir ve phal lo a ni. Sipaiah te pawh India soldiers te kha chuanin an hlawhtlem bik a ni. Kaisanna chungchangah te pawh khanin an hniam bik a ni. Rorelna chungchangah pawh Europeans ho khanin India mite nena court thuhmuna awm kha an duh lo va. Thil tisual an awm ro ro pawn Europeans ho chuan court hran, separate court, an nei a, India mite tan separate court an siamsak bawk a ni. A pangana ah chuanin Development of Transport and Communication, British ho khanin India ramah khanin heng transport leh communication kha nasa takin hma an sawn tir a ni. Railways te an din a, telegraph te an din a, chuanin postal system te an hawng a ni. Khang ang kha anmahni rorelna atana Ṭanpuitu ṭangkai tur tak tak atana an din a ni. Chutih lai chuan India mite khan a lehlam zawng khanin an lo chhawr ṭangkai ve ta em em mai a. Heng an thu nationalist spirit inhrilh nan te, theh darh nan te, inkawmkhawmna tan te khang ang kha an lo hmang ṭangkai ve ta hlauh mai a ni. India mite kha an en hniam em em kan tih tawh kha. Chuan number 6 ah chuan Rediscovery of India's Past, India mite an en hniam em em a British ho khan. Chutih lai chuan India mite khan an han inngaihtuah chiang ta a, khang an mahni awptu British ho ai khanin an hun kal tawh kha a lo ropui daih mai a ni tih kha an han hrechhuak ta a ni. Heng an mi hmasa ho Cholas, Dynasty te, Guptas te, Mauryas ho te, Marathas ho te, khang Babara te ho, Mughal Dynasty te, khang ang lal ropui tak tak mai te kha India ramah khan an lo awm tawh thin a ni. Chutiang chuanin India mite kha an lo nep lo a, anmahni awptu British ho ai khanin hun kal tawhah te khanin an lo changkang hmasa a. Tin, heng civilization kan han tih khawvel ram pumpui han thlir pawh khanin ram changkang panga zingah khanin India ram hi a lo tel tawh a ni. Indus Valley Civilization te khang hun laiah te chuanin Heng British ho chu an la awm lo hrim hrim. Chutiang chu a ni a, India mite kha an lo ropui em em a ni tih kha anmahni kha an han inhre chhuak a, an han inhmu chhuak thar leh a. Chu chuanin nationalist rilru kha anmahniah a rawn tuh ta a ni. A pasarihnaah chuanin role of culture processes Chu chu India mite hnam nunphungah khanin heng an songs te, fiction te, story te, plays te khang ang ho te pawh kha an lo neu lo an lo neu lo hle mai tih kha anmahni kha an inhre chiang a ni. Chuanin heng an painting te, an art te Khang ang ropui tak tak te pawh kha vawiin ni thleng hian hmuh theih te pawn a la awm nghe nghe a. Chung ang te chu an han inhai chhuak ta a. Tin, Gandhi-a te pawhin Swaraj flag te a han siam ta a. Chu chu tricolour a ni a, colour thum, colour pathum hmang khanin Flag kha a han siam a, a laiah khanin spinning wheel, tawlai lir ke bial vir thei kha a dah a. Chu chu kha spinning wheel in a represent chu self help tih a ni, mahni intanpui tihna a ni. India mite khan anmahni leh anmahni an intanpui ang, dinchhuah an tum ang, foreign ho lak atangin an tal hrang anga independent hmu turin an bei ang tihna a ni chu flag atang chuan. A pariatnaah chuanin World War One Indopui pakhat na kha 1914 ah lo chhuak a ni. Chutih lai chuanin India ram kha British ho colony a ni kan tih tawh kha kan hriat kha. Chuanin lehlamah Britain ho leh a lam tang an awm a, lehlamah Germany ho leh a lam tang an awm a ni. Chutiang chuan an inbei mup mup a. Chutih lai chuanin Anmahni awptu, India ram awptu England khan nasa takin kha indona ah khanin a inseng so a ni, a inkhawhral nasa em em a. Kha a inkhawhralna phuhruk nan khanin India ramah khanin khang tax te tam tak mai a chawi tir ta a, India mipuite khan an lo chawi ta vak vak mai a ni, rethei te te chung khanin. Chung bakah chuan India mite kha Khang indona hmunah te khanin kuli atan te khan tih luihna khanin an lo hmang ta a. Chuan India mite kha chungah chuanin tram te an lo tawng ta a, harsatna tam tak an lo tawn phah ta a. Chung avang chuanin India mite kha an lo lungawi lo em em ta a British ho rorelna ah khan. Chuan chutih hun lai chuanin indopui te a lo tawp tan ta a. Mahatma Gandhi-a kha a rawn chhuak ve ta a ni. Ani kha South Africa-ah khanin a zawm a, chutah chuanin mi ngo ho tena mi hang zawk te, India mite an lo en hranna kha mi zu tuartu kha a ni. Kha thil kha a duh lo lutuk a Mahatma Gandhi-a khan. Chu chu India ramah khan 1915-ah a rawn haw ta a, Chu chu mi ngo ho duh lohna beihpui a han siam ta a. Peasants te, workers te, India mi tam tak khan Mahatma Gandhi-a kha an rawn zui ta a. Mahatma Gandhi-a chuan Satyagraha a rawn buatsaih ta a ni. Satyagraha chu awmzia chu Satya means truth, Graha means power. Tihna a lo ni ta a ni. Satyagraha hi kan hriat reng tur chu Mahatma Gandhi-a'n India zalenna a sualna kawnga a thil buatsaih movement a buatsaih hmasak ber a ni. Chu chu he movement a buatsaihna chu non-violent means a ni. Tharum thawh lohna Ahimsa, non-violence or ahimsa, tharum thawh lohna hmangin India ram kha independence neih tir turin a buatsaih ta a ni. Mahatma Gandhi-ana a hriat chu anmahni awptu colonial power chak tak mai lak atang khan India chuanin tharum hmangin engti kawng maiin hnehna hi a chang dawn lo a ni tih hi a hre lawk vek a ni. Chuvang chuanin he tharum thawh lohna hmanga ih hnehna chan kha a tum ta a. Chutiang chuan India mite inlungrual takin unite in awmtir a tum a ni. Mahatma Gandhi-a hmalakna ang khanin India mite khan Satyagraha hmang khanin hma an lo la chho ta a, a hnung zuiin an lo kal ta a ni. Chutiang anga India mite an lo inhawrkhawm a, movement te an lo siam tan tak avang chuanin British government khanin India mite laka khuahkhirhna dan an lo siam ta a, chu chu Rowlatt Act 1919 ah khan a lo pass ta a ni. Chu chu he Rowlatt Act hi a awmzia chu khang India mite an han inhawrkhawm ah khanin he Act hmang hianin British ho khanin an duh duh kha an rinhlelh zawng apiang mai kha an man hmiah hmiah ta mai a ni. An man a, tan inah an khung ta a. Chung an mi man te reng reng chuanin engmah trial an nei thei lo a ni. Thiam thusawina hun kha an nei thei reng reng lo mai a ni. Chuan an duh duh mi kawng kal lai te, mi thu mai mai lai te pawh an ringhlelh zawng an nih chuanin an va man ngawt mai a ni. Chu chu India mite khan nasa takin an duh lo a, an helh em em a, chu chu an do dal a, he Rowlatt Act hi an do dal a, chuanin chumi kal zelah chuanin India mite an lo pungkhawm a, British ho kha an bei a, heng an authority lan theihna tur symbol ho te, railways te, telegraph te, an courts te. Khang ang ho te pawh kha an bei ta a ni. Chutiang a nih avang chuanin British ho khanin khang an leaders te kha Punjab ah phei chuanin leader pahnih kha an man sak a, chu mite chu Doctor Satyapal-a leh Doctor Saifuddin Kitchlew-a te kha an man sak ta nghe nghe a ni. Jallianwala Bagh Massacre a lo thleng ta a ni. Kan sawi tawh ang khanin an leaders te pahnih kha an man sak a ni kan tih tawh kha. Kha an man sak avang khanin mipui te kha lungawi lo khan an lo pung khawm leh ta a. Chuanin an leaders te khanin Rowlatt Act duh loin an avanga man sak an ni kan tih tawh kha. Chuanin chutiangah chuanin khatilaia Punjab a an Lieutenant Governor khanin Eleventh April 1919 ah khanin khang mipui pun khawm kha a khap nghe nghe a ni. Chuti chung chung chuanin 13 April 1919 ah khanin mipui te kha Jallianwala Bagh hmunah khanin Amritsar hmunah khanin an lo pung khawm ta a ni. Chung mipui sang tam tak kha an lo pung khawm ta a, khang leaders te an mansak duh loh nan khan sorkar Do do nan khan an lo pung khawm ta a ni. Chutia mipui sang tam tak mai an lo pun khawm lai chuanin ih General Dyer leh a troops ho kha an rawn thleng ta a, chuti lai hmun chu engmah warning pawh pe lo khanin General khanin a troops ho hnenah khan open fire kha a pe ta a, chuan an han kap ta a, mipui kha Mi zali vel zet mai kha a hmunah khan an thi nghal a, mi sang tam tak mai kha hliamin an awm ta a ni. Chuti lai chu thil thleng chuanin chu thil thleng rapthlak tak massacre a nih chu thil thleng rapthlak tak khanin India ram pumpui kha a nghawr nghing ta vek mai a. India mite zingah khanin thinrimna lungawi lohna nasa lehzual kha a rawn thleng ta a ni. A dawt leh ah chuanin Khilafat Movement 1919 ah din a ni a, hei hi Muslim ho movement bik a ni. Indopui pakhatna chungchangah khanin Turkey kha hetah British ho ni lo Germany lam tang a ni a, British leh a lam tang kha an chak a nih kha. Chutah chuanin. Dawh khanin a chak lam ho khanin thu an han thlung ta a, chutah chuanin Turkey ho pawh kha an han hrem ve ta a ni. An Khalifa, an religious head kha Sultan of Turkey an tih kha a nihna ata kha an tih an dah hniam sak a ni. Chuti a nih avang chuan Muslim ho kha an lungawi lo nasa ta hle mai a, Shaukat Ali-a leh Muhammad Ali-a India ramah khanin kha mite khanin Khilafat movement kha an lo din ta a ni. Kha an Khalifa, an religious head kha an sakhua atana an zah em em mai. Khatiang anga British ho na an lo ti avang khanin hetah India ramah pawh khanin Muslim ho lungawi lohna kha an lo din ve ta a. He Khilafat movement hi Mahatma Gandhi pawh khan a support ve a ni. A chhan chu ih Muslim ho leh Hindu ho unity atan khanin a tha dawn a ni tih kha a ngaihtuah nghal a. Chutiang avang chuanin a support a, hemi kum Dawt chiah 1920 ah khanin Non-Cooperation Movement kha tikhanin a lo din ta a ni. Chutah chuanin British ho thawhpui duh lohna, India miten an thawhpui duh lohna movement a ni a. 1920 ah din a lo ni ta a, heta an han din takah chuanin schools te, college te kha Naupang ho India mite khan an chhuahsan a, tin chunga teachers thawk ho te pawh kha an bansan a, an chhuahsan a, tin law courts ah te pawh khanin khang a thawk ho te, CR Das te, Motilal Nehru te pawh khanin an gave up a ni, an hna kha an gave up ta a. Tin, chung bakah chuanin heng In foreigners ho clothes te kha an bansan a, an thawmhnaw te kha an boycott a, India clothes, Khadi clothes kha an chawi lar ta a. Tin chung bakah chuanin heng an symbols ho reng reng ang chi te pawh kha ih an British ho symbols ho ang chi reng reng te pawh kha an duh lo a ni. Untouchability, intawh thiang lo an lo tih then te pawh kha an lo remove ta a. Tin, chung bakah chuanin heng ih Hindu leh Muslim te pawh kha an lo unite phah ta em em a, kha struggle bei tur khan, struggle tur khanin an lo tang rual a, lungrual takin India independence na freedom an lo neih theihna tur atan khanin hma an lo la ta a ni. Chutiang chuanin khawpui chhungah te pawh khan buaina a chhuak nuai nuai ta a, eh, nasa takin ram pumpuiah khanin British ho dodalna a lo awm ta a ni. Chutih lai chuanin thil thleng a lo awm ta a, a tawp kharna, he non-cooperation tawp kharna a lo awm ta a, chu chu Withdrawal of Non-Cooperation Movement tih a lo ni ta a ni. February ninga 1922 ah khanin Uttar Pradesh-a Chauri Chaura hmunah khanin Police ho khanin, British Police ho khanin India peasants ho kha sang thum ngawt mai kha an kap a ni. Khatiang thil a lo thlen tak avang khan India mite thinrim khanin Police Station kha an va attack ve ta a, chutah chuanin Police mi 22 ngawt mai kha an va tihlum leh ta a ni. Chutiang chuanin inthahna, violent, nasa tak mai a lo thlen tak avang khanin 12 February 1922 ah khanin Mahatma Gandhi-a khanin he Non-Cooperation Movement hi a lo call off ta a ni. Chuan he Non-Cooperation Movement hi zawi zawiin khawpui chhungah te pawh khan a lo tla hniam ve ta a. Chuanin heng an meetings te, an rallies ho te pawh kha a lo tlem a, an huaihawt ta mang lo a, a lo reh ta duk duk mai a. Tin, India mite ta khanin khang foreign clothes ho an lo boycott ho ang chi te kha an lo boycott a nih kha non-cooperation movement ah chuan. Tin, khadi clothes kha an lo uar ta a. Amaherawh chu mi rethei zawk te tan khanin khang khedi cloth hak kha a expensive lutuk a ni, a to lutuk mai a. Chuvang chuanin hetah British milk made cloth kha cheaper a, tin a durable bawk a ni, a tlawm a, a tlo zawk bawk si a. Chutiang a nih avang chuanin British ho thawmhnaw ah khan an let leh ta a ni. Tin, students te, teachers te, khang ho te pawh kha lehkha zir lo a awm reng kha thil tha lo nih loh avangin heng school ah te, college ah te an lo let leh ta a, teachers te pawh khanin an hna ngai an lo vuan leh ta a, tin law courts ah te pawh khanin khang lawyers ho te pawh khan an hna kha an rejoin a ni. An lo vuan leh ta a ni. Chutiang chuan Non-Cooperation Movement kha a lo zuai a, a lo reh ta a ni. Awle, khati chin kha tun tum atana kan rawn sawi chu ni ta sela, ngun takin in lo ngaithla anga, question te chhan in lo tum anga, a remchan hunah a dang te rawn sawi leh zel kan tum dawn nia. Ka lawm e.